Sualna chuan van pawh tawng ta hial a, Pathianin a thil tih fel lo te chu a hre reng si a, a ti. Enge sualna van tawng USA in a rawn puan chhuah dan tura chu? Exodus bung 20 changriat atanga 11 ah hian Lalpa chawlhni kan hmu a, Lalpa ni kan hmu a. Hemi kal ran mai hian Sunday ni hi chawlh tur a tiang a, a hnuah chuan Sabbath pawh serh a rawn khap dawn a. Chu chuan a sualna hian van a tawng dawn a, This national apostasy will speedily be followed by national ruin a ti. He hnam bawhchhiatna hi rang lutukin hnam tluk chhiatna in a chhunzawm dawn a ni, a ti a ni chu. USA ina National Sunday Law an puang a, khawvel hmun hrang hrang hian zawm chiah khan enge lo thleng tur chu? Chanchin tha hril zawhna hun rei lo the lo mang a chutah chuan Pathian hremna a lo thleng chhunzawm dawn. Khawvel hnam hrang hrang te Pathian nen a hrem dawn. Kan pawimawh sin, chumi chu vaukhana thuchah kan pek a ngai dawn. Thil hlauhawm a lo thleng dawn, Pathian venhimna kan nei ngai, Thlarau Thianghlima kan khah ngai, Pathian thu anga kan awm a ngai tih kha khawvel mite chanchin tha la hre lo te hlauhawm lo thleng tur hi vaukhana kan pe dawn a. Chutih laia Sunday law lo thleng tur kha kan lo hlau a nih chuan hlau chung chuan he vaukhana thuchai kan pe thei dawn lo. Thlarau a kan kha ngai ta le. Sunday law hi a stage hrang hrang a awm a, tawi teng kan lut anga chuan kan khar ang aw. Atinge Lalpa zawh leh chuan a lo sawi kha. Seventh Day Adventist te hian an finna an hmang thiam tur a ni a. Hei hi hnathawh nan a hmang lovin missionary hnathawh nan Sunday law lo chhuah chuan hmang tur a ni ti ni chu. Aw. Chu chu nia, Thlarau Thianghlima kan kha va hun em tiraw? A tinga sawi chhunzawm a, khati anga Sunday ni hnathawhna hun atana kan dah hran chuan keimahni Seventh Day Adventist te min hnuaichhiah, min tihtlawm chak em em te hrui hrual kha kan pumpelh thei dawn a ni, a lo ti a ni chu. Sunday lo a kan awm dan tur te pawh lo sawi lawk vek, engtin a rawn sawi chhunzawm? Chuanin khatia anga Sunday a mite tlawh chhuah Pathian thu kan keu hawn pui te han hmuh khanin kan rawngbawlna kan hnathawh min dal an tumna kha awmzia awm lo ni tih kha a rawn hre dawn a ni a ti. A va tha em? Unau duh tak te u, tunah hian ruahna nung kan char a hun ta. A va ropui em engtin a rawn sawi? Sunday ni hi hna hrang hrang thawhna atan kan hmang thei atah hian Lalpa tan hna tam tak kan hlen chhuak thei dawn a. Hei open air meeting te sawi tiraw? Pawn hei mual inkhawm kan tih ang te kha kan nei ang a, tah khanin cottage meeting in hrang hrangah meeting te kan nei ang a, house to house in hrang hrang te kan tlawh kual ang a tah khan hna kan thawk thei dawn a ni a ti. Lehkha ziak thei te chuan lehkha ziah nan te pawh khan khami ni khan hmang ang a, chu lehkha te kan sem chhuah chuai chuai ngai dawn a nih chu. Whenever it it is possible, let religious service be held on Sunday. Sunday nia khan sakhuana lama intawhkhawmna te kha kan siam ang a, make these meetings intensely interesting. A phur awm thei ang ber turin kan siam dawn a nih chu. Thlarau Thianghlim hi kan khat ang a, kan meeting pawh kha Thlarau rilhram te tana tel ve chak awm turin kan dah dawn a ni. Thlarau Thianghlim kan va mamawh thei lul em? Ka ngaihtuah thin a, aw, a country living lam chu tunah chuan kan sawi vak hman lo ang a, ka han sawi duh chu kan In leh lo kan pawisa te pawh kha rawngbawlna atan kan dah khawm ang. Ram chuang tlai deuh deuh lo neih teuh teuh pawh chi tawh loh. Kan pawisa hi lei leh hralh an khap hmain rawngbawlna nan kan hmang zo vek tur a ni. A nih loh chuan lei leh hralh an khap tawh hnuah hman theih tawh dawn chuang lo vang. Chuvang chuan Pathian program ah kan indah ngai a, Pathian fate hi kan neih thil pawh kan inṭawm leh vek dawn. Kawng leh lamah chuan kan biakin te hi kan va van nei ve aw ka ti hei. Kan biakin compound te hi engemaw chen te chu kan hman tangkai thei dan tur a awm ang em? Ti hian thlam te reuh te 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 sa ila tikhan kan inhir hran ila rawng kan mutna tur tawk te awm chuan tawk mai alawm ni tih te ka rilru a rawn lang a maw? Enge elder te ngaihdan a tha ve viau dawn a ni. Chuan buaina tawk tak hunah chuan ram pil rilah te pawh kan kal a ngai dawn. Kha lam chu kan sawi thui man lovang a, kan biakin hi a lo lian ve khawp mai a. Khilai Vatican hmun kha acre 800 an tih kha maw? Kan biakin hmun hi acre 13 leh chanve vel a nia. Kan biakin let riat vel lek khan khawvel a control dawn a, keini pawh chu a Khalai khat te kha kan lo nei ve ang tih te ka compare kual vel a. Ai ang pawh chu ni se Pathian hruai ang zelin maw? Kan sum leh pai te pawh hi rawngbâwl nan kan hman a ngai a, he vantirhkoh pathum thuchah ni danga nghawng nei lo ṭhina kha Thlarau Thianghlim thil tih theihna nen kan puan chhuah dawn avangin nasa zawkin a nghawng dawn a ni. Amen! A va ropui em! Sing genuine revival hymns a ti. Harhtharna lam hla te kha phur takin urhsun takin tak ngaih mai khan in sa ang a, Speak with power and assurance of the Saviour's love a ti. Chhandamtu min hmangaihna te kha, chhandam nih inhriatchianna lam te kha Thlarau Thianghlim thil tih theihna nen kan puang ang a, chuan Speak on temperance maw insumna lam te pawh chuan hemi religious experience dik tak mai, sakhuana a tawnhriat dik tak mai kha Lemchan a hun tawh lo a, tunah Pastor ni si thlarau in min pawl tak tak lo chuan kan au kan au dawn tawh lo, Adventist Kohhran ah hian Pathian min hnawt chhuak vek dawn, thlarau pawlna tak tak kan chan a ngai dawn a ni. Heti hunah hian hnathawh dan nasa takin zir anga thlarau bo tam takin man dawn a ni a ti a ni. Amen. A va ropui em, kan han chiar chu maw, min ti phur lutuk, a nghahhlelh awm a nih chu, rawngbâwl zawh nan heti hun hi kan hmang dawn a ni. Umm. Amara chu enge lo thleng tur chu? Chawlhni dik lo Serah Kohhran dan rem thlep in thupek an la chhuah dawn a ni. Chumi dan zawm hnialtute chu hrem an la niin a tawpah chuan thi tlak a ngaih an la ni ang. A lehlamah chuan Siamtu chawlhni khauh taka pek Pathian dan chuan thu awihna a ngiat a, a zirtirna bawhchhetute chu thinurna in vaukhan an ni bawk a ti. Tunah hian he Pathian thutak tluantling hre lo tam tak an awm a, chu chu online hmang leh lehkha ziak te mi te kan tlawh chhuah hmang khan kan theh dar ngai ta nih chu. An chhia leh tha hriatna thutak thlen a nih hma chuan an hnar hma lo chu Pathian thinurna tuar turin tumah hi Pathian in a siam ngai lo a ti nih chu. Thutak humtute dik lo serh an hnial tlat avangin thenkhat chu tan inah khung an ni ang a, thenkhat chu hnawh chu an ni ang a, thenkhat chu sal anga nghaisak an ni ang. Umm, khang tiang te kha a lo thleng dawn a nih chu. Pawi deuh mai chu buaina hunah hian buaina hun thlipui a lo tleh khan As the storm approaches, a large class a ti. Buaina hun a lo thlen khan vantirhkoh pathum thuchah pawm inti tam tak thu awih kawnga tih thianghlim lo te chuan an dinhmun kalsanin dodaltu pawl chu an zawm a ti. Pawi dawn lutuk he he thu hi maw tam tak a ti kher kher bawk si. Mi inkhawm ban dawna inkhawm tura biakin ka lang vel te kha ka rilru a rawn lang a. Mi in Pathian thu tak hmuhin lawm em em a he Kohhran Vantirhkoh pathum thu chah puangtu Kohhran a rawn zawm laia lo chhuah daih mai chu tute maw chhuak tur thu takin a tih thianghlim loh te a ni. Pathian thutak hian min ti thianghlim em? Umm, fiahna te pawh lo thleng dawn. Sunday law ringawt kha ni lo, Sabbath serh te khan rawn khap dawn a nih chu. Chu bakah khalaiah kha an zawm lo nih chuan an nunna hialin a tuar thei dawn a ni tih kha a rawn au, a rawn dan a rawn siam dawn a ni. Tunah hian Sunday law lo chhuak tep tawh a, helai hian enge ka hriat tura chu thil ropui tak tak a thleng dawn a, Pathianin a Kohhran hi Thlarau Thianghlimin a thuam dawn a, a lehlamah Setana leh a nungzuitute, sakawlh leh nungzuitute Setana'n a rawn thuam dawn bawk a. Tunge che ropui zawk? A naupang chhe tawngkam takin khalai khan khawi zawkin nge min thuam dawn tih kha kan inngaihtuah a ngai a nih chu. Lalpa zawlnei chuan Pathian miten tawngtai an thlahthlam zia hmuh tir fo ka ni a, a bik takin fianrial tawngtaina an thlahthlam em em a ni ti. Enge i fianrial tawngtaina? E, tun kar chhungah biakinah tawngtai pui tur te khan an awm chho tan ta, a va lawmawm em? Pathian kan zawng tan a ni tiraw, i zawng zel ang u. Kan mamawh te zinga hmanhmawh thlak leh ropui ber chu Pathian anna dik taka harhtharna hi a ni a. Enge Pathian anna dika harhtharna chu? Pathian nungchangah kan harhthar a ngai a. Harhthar viau si, lam lam si, mi hauh bang chuang lo, itsik elralna bang chuang lo, sum leh pai dik lo khawih hreh chuang lo, khang tiang kha a ni tawh lo. I thu ang zelin min ti harh ang che tih kha Pathian dan ang zela kan harhthar a ngai ta. Le, vawiinah pawh chaw hi tawngtai kan nei dawn. A ti tak tak peih leh peih lo hi a lang chiang tial tial dawn a. Kan Kohhran pawn chaw hi tawngtai kan nei fo thin a. Vawiin thleng a ila kal lo a nih chuan i thlarau dinhmun kha a ngaihtuah awm a ni tawp mai. Umm, a hawrawp pui zelin aw hmangaihna avangin. Kan puan pawhin zawi te kan puang lo, ring deuh deuh te pawhin kan au ve. Kal chuang lo nih chuan i ngaihtuahawm lutuk. Zirtirte khan engtinge Thlarau Thianghlim an dil kan tih chuan Jerusalem ah Thlarau Thianghlim an dil khan chawnghei leh tawngtaiin an dil a ni. Tah chuan Thlarau Thianghlim kha ropui takin a lo thleng a. Lal Isua'n Bible study ni 40 pe a, chutah chuan e tun atanga ni rei lo te ah Thlarau Thianghlim a lo thleng dawn, lo dil ro a tia. An dinhmun hi tha ve tawh a, keini pawh a tun atanga ni rei lo te ah Thlarau lo thleng dawn ti tang sela kan dil ve duh mai lo maw? A zirtir te hi in lo van nei bik a nih hi mawle tih te kha ka rilruah zawhna a rawn awm a. Tun atanga ni rei lo te ah thlarau rawn leih buak dawn na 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 te chuan khawnge day off te pawh han la ila ha kan dil ve lawh lawh dawn em niang tih te pawh kha kan duh lawng maw? He thutiam hi a Petera te zawng Lal Isua in ama ka ngeiin a lo hrilh bawk nen an dinhmun hi a tha em a ni kan ti mai dawn em ni? Khang tiang te khan ka ngaihtuahna kha a tlan vel a nih chu. Kan tan Pathianin thutiam a nei ve em? Enge Pathianin kan tan thutiam a neih hi in en teh ang aw? I chhiar rual nge nge teh ang hei hi? Tun darkar ah nge ni tlat mai? Umm, chhiar ang aw khawngaihin. Tun darkar ngeiah pawh hian a thlarau leh a khawngaihna chu a mamawhtu apiang leh a thu anga awm duh apiang te tan a la awm reng e. Lalpa chu fakin awm rawh se. Zirtirte hnenah tun atanga ni rei lo te ah Thlarau Thianghlim in dawng ang tiin Pathianin thutiam ropui tak a lo pe a. Keini erawh chu hun tawp zawkah kan awm tawh avangin hun a hmanhmawh thlak tawh a, ni rei lo te tih pawh ni tawh lo. Tun darkar ngeiah vawiin kan chaw hei tawngtai hun ngeiah pawh Lalpa hi nangmahin puang chhuak thei a ni. Aw. A thutiam hi kan awih dawn em? An theihna zawng zawng chhuah te chauh lo chuan ruah hnuhnung an dawng lo vang. Eng hmuang zel a kal lo ten ruah hnuhnung an dawng dawn lo. Ruah hnuhnung dawng turin unau duh tak kan inbuatsaih dawn lo awm ni. Sakawlh hmasa thuneihna chu kum 2060 chhung a lo che tawh a, tunah hian sakawlh hnuhnung zawk thuneihna chu Engtia reng a kan sawi thei lo. Kum thum li pawh daih mai thei. A rawn che ve leh dawn. Lal Isua hi lal berah pawm ila. Vawiinah hian Lal Isua hnung zuitu dik tak ni turin inbuatsaih ila. Nula thianghlim a zingah kan la tel a nih pawn a finga tanna hun hun tlem te min la pe a. Thlarau Thianghlim khawina ila chang ngai lo nih pawhin vawiinah hian Pathianin Thlarau Thianghlim chan theihna tur hun tha min la pe a. Khawvel thil hi chu rei lo te a tlawm vek dawn. Heng kan khawvel in leh lo te hi rei lo te ah kan kalsan a hun dawn. Pathian lam tang kan ni hi a fuh zar zar dawn a, hei hian khar ang aw. He khawvel kan in leh lo kan kalsan a tul hunah chuan van inah kan awm tawh dawn. Chuan he khawvel in ropui tawk tak te hi rei lo te ah a chim chhe vek dawn a ni. A, kan mithiamte pawh hian ngaihdan mak tak tak hi an lo sawi a. Marvin Morse chuan an ting a sawi. Setana leh hoten kum 10,000 chhunga an thil tih tur nia rina kha lehkhabu ziak hnuhnung berah nge ni khan a rawn ziak. Setana leh hote hian tih tur vak an nei dawn lo kum 10,000 chhungah hian hmun danga kal an phal dawn bawk si lo. Chuvangin building chhe ho hi an lo siam tha dawn a ni tia kan pawm emaw pawm lo emaw. Kawng leh lamah chuan misual a han kaih tho leh hunah khan Jerusalem bei tura in ready thap kha ngai dawn a, lo awm mai mai aiah kum 10,000 chhung an ti dawn nge kan hre lo kha chu mi mal rin thu nia ngaihtuahna ti thui atan a hnawk viau dawn a ni. Berhbu an tlang a, Isua lo kal chhunzawm dawn a. Chuvangin, kan in leh lo kalsan a hun meuh chuan van inah kan awm dawh dawn tihna a ni a. Tin, lei leh hral te pawh rawn khawp ang hmiang. Pawisa hian mang rei thei dawn chuang lo. A hnu lawkah bui ke lek hman paih dawn a ni. A pawimawh ber chu Lal Isua'n min hruai ang zel a awm hi a ni. Sunday law hi a hlauhawm em? Tia chuan, Umm, Pathian ringtute tan a hlauhawm loh. Rawngbâwl zawh nan kan hmang dawn a, Thlaravin min thuam sel a. Amaherawh chu Sunday law huna thil hlawm deuh mai chu Sunday law a lo chhuah tawh pawh Thlarau Thianghlim chan leh chan loh pawh la hre chiang lo. Thlarau lama tawn hriat nei miah lo kan nih chuan chatuan atan kan tlai dawn a, kan chatuan nunna thleng kan hlauh thei a ni. Vawiinah hian Pathian hi min hmangaih em. em a. Kan hma thil lo thleng tur te zirtirte nen an sawi ang khan a lo sawi lawk vek turah hian a inbuatsaih duh tan, a inring duh tan chuan Seventh Day Adventist Kohhrana sermon ngaithla thin tan chuan hlauhawm lo thleng tur te, kan hma huna hrilhlawkna lo thleng tur te hi chiang taka tarlang vek a ni. Unau duh tak vawiinah hian i thinlung zawng zawng hlan ve mai rawh le. Kan Pathian biak hi a ropui a, van te, lei te, tuifinriat te, tuihnah te siamtu a ni a, ni ruk chhungin lei leh van a siam zo vek a, chu chu vawiinah hian kan nun innghahna lo ni sela. He buaina hun lo thleng turah hian Lalpan kan zavaiin inring renga kan awm a, a thara nun thar kan neih theihna turin Lalpan kan zavaiin a tharin mal min sawm theuh rawh se. Amen.